hi Kuhva nia hi lai Kuhva hi enu la jing em maya chu ara hi a thalei thei tlat lo maya chu Kuhva dang huan khat ro point helai hi a thalo em mai big maya azina wang hian ra tha thei nia lo maya chu vai hoen tha thiam lo wa kumtin mai hian hi min bo che sia ni chuan hi kanan ki thol de wa au yom du khop maya hang te po hi hian kanan ki thol ni chuan he lampang po in hian hat lu pheng phung to maya kung eng mo sa kha kan ki thol to ni hei ara hi lian pui kan chu ra mang lo te pom ta hei hen te po ara mang ho lo maya a jing hi Kuhva jing hi thalo ti hi kan thret angai thalo em ron mai ni ti hian han ra ve po ni se a mingin ra ve a ara tam ngai chung mi a lo ni chuan hei hianin kumtinin kan Kuhva leitu te hianin complain nei thina chuanin kumtin hei hian kan Kuhva red up tur khamin block ani helai mol te hi a thui phian maya khu ta tangkhuan ki ta mol dung chhozel hi ne mol rem maya ki ta kong pui thleng chho ani chuan Kuhva jing hei Kuhva kan phun le don ta mei thla kan kai chho le ta reng don reng maya chuan Kuhva huan siam mek te le la siam tur te point kan hriat tur ka du chu Kuhva hi a jing tur ani lo a lo bera fit riat tal hi chu ani tur ani chu po chu kan la zau ma mai kan ti ni chun fit sari tal ni thei sela chu ka recommend ani hei han enu la phui mu maya hei tun ma kanu le pa te ho hinan lo phun kha ni ya an thiam tho a chan chu Kuhva jing kunga tam khan vain an tha thiama an ngam hoi ti kha ani thina ma ro chu tu na chun vai pon fing ve zela ti hian Kuhva ra jing phun jing lu tu kha chu an lo du to bi kho lo mai a chan chu kunga khanin ara atam tlat lo mai ni Kuhva khat hun reng chu enila a Kuhva nge ni Kuhva ra hi a bor lai zel maya hang te po hi lei tha in kum tin kan pe ya kan chom thina a kung ki chu tha atlon suwa me ding su maya maro chu ra hi tha thei reng lo mai a in dip awang hian chuwang chuan kum sang hi le som hi le paruk chawa hi Kuhva kan phun chho le don ani hetia a pui tlin to nuwa ki le hi au yom du em maya chuwang chuan chu tiang ngai lo tur chuan tu na tang hian kan na tlai lo ni o ate kan phun jin po ei phun sona hun chho do na kit mai lo vin hetia heng te chu phun son don po la ngai no lo sim ta ngai na lo sim ta chuan tuna phun sona hun lai hian phun sonila a jing chu thalo kan soino le te a jing chu a thalo ti hi kaini hi nge ni hachiang tu ber chu kan ni vein ka ria kum tin vai ho hianin he lai mual tha wang hianin a re thi an ap thei lei thei tat lo mai he lai mual hi thui sia a jing ang reng bok se dian hei kan han ki thol ani uiom du khop mai rel ruero kal thui wang ko mai kung khat hianin sing chuang kha thok chuak sia chuwang chuan khei i phun jing lo hram pengu ti kha du sak takin huan siam thar tur te le huan siam mek te lo phun jing to te kan omani po in tun hei May June ani chodona chunga chuanin hun ol kan la nei chuan a kar thaila hin karila mun zau zok aumani chuan a space zau de hlekin fit riat a zau tu kan ti ni pon fit sari tal thei sela mo chu po chu duai chuan fit sari po hi a jing ma ani a chan chu a na a in si thup zel mai ti hian tin a zung lampanga hian han en taila ti hian hei hengte poi duai na la zinga maro chu au yom deuh lek to ara thei thawa heng au chu a zunga hian ti hian hei le a zung la zung hian po thei vek ta chuan chun lei tha pek tamanga ya half moon terracing kan ti chia lo wa helai mol hi chuwang chuan
Kuhva jing chu zoram Kuhva jing tu zong den kan thria tu ra chu Kuhva jing chu a thalo chu wang chuan kan tlai ma in hetia kan keima ni anga ki ve angai lo nan tuna phun jing te po hian po khan lo phoi ula la phoi thei lai ni chuan lo phun son ula kha deuh hlekin in chir lo wang ti kha ngoi sin takin ka soi du ani chuan mi zo pa hi ti thilin ti hre kan tama a phun a jing chu thalo Kuhva chu atam ma se ara a thalowa ara thalo miao chuan vai hoin an ngam lo ni ma zon hoin an ngam tat lo ni an ngam huai thei lo ni an hlo na tur kha an du ve tho wangin chuan he ka chane lo thir tu te po hian un taki lo ngai to ula ki kha ui su mo in Kuhva ret a vo chereng thowang chuan ki thol kha ui reng su in ki thol lo chuan khan sang vak kawakanga ra mu mal om si lovin ti khan terok te bor khata po pum som po om dona mi ti tur te kha ani thina wangin anni lo phun jing to a phoi har sa to ni chun kit mop ro mo ro chu om se nei deuh hlaka ki anga ya chuan Kuhva ra tha le market thazok a ret kan ap na tur chuan vai hoin an du dalang chia chu thil theilo wa maro chu tuna alo lian to sa jing lutuk bit lutuk ang chi kha chu ara tak ma in ara to chun le lama chu uyom ve de wani o kan ril ru hi ana ve wangwani hi tha hi za sek zok lo mani Kuhva phun ngai mai a jing lutuka ti han ki chu atam po ui to nang line mo amaro chu red thazok market thazok te le Kuhva result thazok kan du wangin ti hianin Kuhva kan ang ki thol khani a chuan zoram Kuhva jing tu zong den kan thria tur chu a to berna ta na kan soi tur chu Kuhva hi I phun jing lawang u kan omna molai nang lawanga thang a thren kha chu tlang oi deuh te le zol deuh te poni mai theye amaro chu a jing chu a thalo kung tam ringot kha ara thatna ni lowa Kuhva tel tamna ni chong lo chuan a jin chuan aingang pon tamma se ara a thadon chung lowa chuan Kuhva man kha kan tel nin thei don chung lo wangin Kuhva hi alo bera fit riat dana tal fit som du thu sam mo fit som pani po du thu sam amai ro chu mual a ram kan nei jaw si lo chuan alo bera fit riat tal la hianin phun theila du thu sam ani ti kha kan soi ve ni ai wena Kuhva kan ki treu mai uyom khop mai maro chu ui thei po ni lowa ara miu si lowa a beatbox se chu ma jori ui tak chung khanin kan kit ve ni chu kan share ve lok du chu ni